Mizoram State Healthcare Scheme nuaya inzia lo hun honani le don ta Healthcare Scheme nuaya inzia lo hun hi November ni somthum sang ni le pali thleng honani don tharuk chung dam tur ani a October sang ni le pali atanga March sang ni le panga thleng adamang chung ko khatin tharuk atan nuai khat thleng abil thei don ani October ni khat sang ni le somni palichin nulama damdawi ina admit ten he enrollment thar hi healthcare nuaya bil nan man tur ani ang inzia lu man chu hetiang hi ani ration card eng nei tan za ani a ration card pawl nei tan zanga ration card var nei tan sang khat ration card nei lo tan sang khat bawk ani a ration card nei lo tan pon healthcare ati theini chu inzia lu theina hmun te healthcare office din thar Aizawl patina district capital tina inzia lu na hmun tur district a thunei tu ten an ruaman na hmuna pathumna PHC CHC SDH a heng damdawi in thunei tu ten damdawi in baka an bial chung thewa inzia lu na hmun tur an ruat bela inzia lu thei ani bawkang palina Aizawl khawchhung tan mahni chenna veng sub center a ti thei bawka pangana damlo admit ngai la inzia lut ve man lo te tan inzia lu hun hon ani chung November ni somthum sang ni le pali thleng hian damdawi ina lu dawna heng inzia lu theina hmun tarnana hian a tla chopa inzia lu thei ani bawkang wan thave aw a tla chop pon hei kai ziak lu thei dawn ani chu a hriat chiang duh tan healthcare office a emaw phone number kan sawi ange phone number hi lo chhin chhiah ula 0389 232 8223 zo fiat thei ani phone number kan sawi le nge healthcare office